episode 9 ah chuan yang ro in su hoi ipte atanga remote alak sak atang chuan in chanin su ho avaunan chuan a han manga ma se su ho chuan tu na thil thendan chu adu dan ani bik lo thu le an theivela thom dang siam lawa an chwa san tur thu a chil ve in remote chu pele turin a han nge na yang roi chuan su ho ado chui angai thak hnem to em awang chuan oi du lawin remote chu atlan chwa puita a su ho chuan umzuin a phathwaya banga chuan nambetin aven him theilo awang chuan a thinrim thu te le ama a in thiam lo zia te chu a han shil le a anin min thei ta shama chutiang thil thleng vel chu chunyai chuan biakin bul kong khar atang chuan a lo thlir ringa cafeteria lama chuan an warden chuan gangmu chu tuipek a han tuma ma se gangmu chuan an warden chu spy ani le ni lo alo zota an warden thinrim chuan a tuiken chuan a le ta pop mai su ho chu thinrim takin yang roi lo hrai pa in alo kala gangmu chu pindan danga arun hrai ta dai mai pindan an thlen chuan a hnek ta chhuai mai a gangmu chuan a hnek chan a shar lo awang chuan makti tak chuan a ena su ho chuan a remote call lai chu sak turin yang roi chu engwang tirnge ani ti in a han zota ma se gangmu chuan ati tir ani lo thu le yang roi chu adu thu nge ya che ani thu chu a lo shit le ta gangmu chuan su ho chu chandun puya som hwalin anni ho chu tuna in pedon po ni se ANSP ho chuan an pom arin lo thu te chu ashila ruling party hawin thunei na an chandon phot chuan mipuin nun chandon ma se puyan ti lo thu te shil bokin su ho hne na chuan north ho tu te po in an sum chan ai chuan an spy nun na chuan twar don ma se pui an ti arin lo thu te chu ashil bok gangmo chuan ama ngei po thlauthla ka ni thu a soi molmol boka su ho chu gangmo thu soi chuan a hne ve ta deuh nge ni gangmo hne na chuan an thlauthlange ani ti fiana hana I hnen atang chuan dil turin ati a polama chuan reporter ho chu lo pung khomin chief ana chu lo chuakin reporter gala chu awa hmu a ani chu hana in ANSP thil ti dan kim chang a shilpa kha ani a chief ana na hmu chuan achunga alung ni lawin ama apachan awang chuan athin arima reporter gala chuan lo aulom lom ma se kalsanin athu soina tura chuan akalta a reporter dang ho hne na chuan dorma chuan eile inle bungro chen khat an thon lu tur thu chu soin chumi aya chuan an mission chen khat te chu an ron chwa ve tur thu asoi buka ANSP base chuan an lo ti mulmula tei la chuan su ho chu bia in ANSP in thei top chwa in rem siam tumin be ma se spy ho in an du lo awanga remna an siam thei lo angalan tir turin ati a chunyai chuan su ho remote chu chu sakin su ho chuan North Korea how to te thil ti dan chu a ring hlel ani vai chuan ama nge in a tha tur thu chu ashila an mission somthum te chu te la do cheilan tirnan chuan chwa tur chuan thu chu apengal buka hanai chu bungrwa nen chuan an thon lu ta a hana in su ho a hmu chuan anin hmu nun ber na chu a shi chwaka azak hle mai ti chuan su ho chuan gangmu hne na chuan hana I chu a hruai ta a chuti mek lai chuan reporter gala chu in siam danglamin ANSP omkhom na chuan kalin anin biak na zongjong chu alo record rubok ti chuan hanai te lo lang le in gangmu chuan hanai bula chuan an ruling party te che dan vel chu alo shila su ho chuan atu ka bungrodang angyat le tur thu chu shilin chumi huna chuan finfia na te chu lo keng turin ati a gangmu chuan minute khat le khanai ne na thlafal tur chuan a handila su ho chu comrade ti na han kawa hanai chuan su ho ril ru hne tum tak chuan gangmu chu apasal hwal ti na lo kau ve molmol su ho chu tiang wang mai chuan hne thei ani lo ti chuan pindan atang chuan gangmu chu a hruai chuak ta dei meya mi hei dorlama chuan siang simi chuan dor manula thiang lim ho te chu angai twa chhuaka siang simi chuan chunyai chungchang soin chunyai chu tang alon ni in vurata a konga nal ema wang chuan atlak jep thule mi pakhat tu ti shat lawin lo chanin chu zana chuan pu ka an pahni chuan hunan man thu te chu pa chu zun chwale tuma abe dan te chu asoya siang simi lo soi mek chu ani na taka chuan chunyai le su ho te in mu chan tir na lo ni rengin chu zan chuan ani chunyai chuan su ho thi chu lei al dil ni
hana I chuan zirlai somthum te chu dorma tang chuan hruai chuakin juwa chuan ban oki in thiarna pindana chuan lo hruai ve mek boka juwa chuan asilai chu bedroom kota chuan lo siam thamul mulin ban oki chuan alo en thlale ri a chuti lai chuan sangbiama chu alo lu du ve bok cafeteria lama chuan byangte ale guangte chuan lia chu an lo ti boy ve mek boka yang roi chu gangmo bula chuan kalin su ho te chu engwanga ni ko hnuwa chia ho tur nge an ni chu awazota gangmo chuan thil omdan chu alo shil taweka sangbiama chuan banoki chu banga chuan norbetin poisa omna chu soitur chuan alo vo ve meka banoki chuan a hne don lauti asha ta wang chuan arak ta chiam maya chu thom chu juwa chuan lo sha in thil thendan chu en fia tur chuan alo kal ngala chutia anom na kongkhar alo thlen chuan ban okin sangbiama hne na an chung kor thei zia le tu marin tur ane ive ngai lo awang chuan ataksa chu atan chuan a hlut zia thin rim taka asoi chu lo sha in alai na dve ta dewa sangbiama chuan banoki chu ben tumin akut ahan kau cha chu juwa chuan lo manin chwata chuan asoi sata a ban oki hlau mel a hmu chuan a top ta chawa juwa chuan sangbiama chu hruai chuakin ban oki chu a hmai vel ti fai tur chuan a om khotlaya vane thak takin an bakil tlavel azon na lama chuan an warden phone thuruk chu a hmulau maya chief ana chuan zirlai shen an ron chhuat te chu ANSP headquarter a try vek tur chuan thupe ka han pe a reporter gala chuan ANSP kar chuang zirlai an chwa hau phur chu a hmufu lau maya a zui ngala hanai po chuan finfia na la khom tur chuan chan a han la a ANSP be sa chuan ongai thlak ruk na ada ruta a dorm lama chuan guangte chuan sial hui chu in nei puya chuan alo soma chutia anin bia khom lai chuan yang roi chu gang mualama chuan vakal le in an chwa theina na mang tangkai tur chuan a hanti a chutianga yang roin a ron soi chen ta ka chuan chunyai chu spy ani thu a shil ngal buka Amin party president chuan tei la chu ron phone in tei la chuan dot soin zirlai te chu ama thuwa an ron chwa ani thu te chu avachila athin rim lutuk in chi khak nan chuan su ho chu ava betaringota gangmuwa an mi ten an kapti asha ta wang chuan changsuwa po chu abesa chuan aron kera chutiang mai chu tei la buaina ani phalau gangmuwa aron chuak ani chuan an thil ti dan bel chu angoi pui mai an rin lau awanga ti ani thu te chu asoi ta zoka changsuwa bula chuan midangan thavek ma a yang roi an lak chwawat angai thu chu ashilta a hanai chuan chutianga an soivel chu alonga thlave renga an thil ti dan vela chuan a thin rim hle chuti mek lai chuan gala po chuan zirlai ho chu video in alo la ve reng boka zirlai ho chu an mit an shen saka ANSP headquarter a chuan an lo hruai khoma chief ana chuan zirlai ho chu engma an soi chwa theilo nan NDA alo sign puya buaina a hnai ti an sha ta wang chuan su ho chuan gangmu chu dorma chuan a hruaya hanai ne na anin biak dan cigarette ko chu azota reporter galane na motor achanga anlo indoor lai chuan radio a chuan gang umbo o chu a shetatlat mai finfiana an hmule hmulo te chu zotin hanai chuan an hmu thu a soirwal chuan chief anale anautel ho local chu amuta thut maya hanai an shwai ma chuan reporter gala video tape chu an sit hnuaya chuan to lut zawin an chong le eng ilo chu gangmu a chuan alongai thlave renga gangmu chuan su ho hne na chuan hana I hlo uma a om chan chu ama wang ani thu thin rim taka shilin niko hnuwa chuan an tha vek to tur thu chu alo shila su ho chuan gangmu chu a hnek sia mai nord lama rin na ala nei thu chu a shil bok chumi zan chuan an warden chu gangmu hne na vakal le in spy ani lo zia a han shil chale vela spy ani si lo chuan gangmu chuan ANSP tan a thok ani a ring ta a ti chuan warden hne na chuan an pahnih changwala zirlai te chu an hruai chwa angai thu le ANSP ho kuta in nga chu an theilo thu ashila ti chuan gangmu le an warden chuan an pen chu an chanta a zirlai dangte an muto tia chuan yang roi chu an warden bula chuan amutna chu avasuna gyongjai le an warden chu signal in pe in gyongjai chuan bedroom akal chu a handila ma se spy dang te chuan chunya in a phalma chu kaltir an phal lawa
chuti lai tak chu hunrem changa la in anwar den chuan yang roi chu chabi alo peru ve a gangmu a chuan biang te chu kawin atuka an tlan chwa tur thu chu ashila puitur chuan som boka zinga lo ni chuan anwar den ho chuan ni danga an ti chin ang bokin in soi zoi na alo nei puya su ho a chuan an hlaple chu run off sakin engwanga tingi an ni chu azota anwar den chuan engma ti theilawa an shen reng awang le in bwal takngel po an phal lo awang chuan an taksa chu azil zek zek ti chu a han chila su ho a chu zirlai te chuan in bwal phal sak tura an lo ti na sat em awang chuan in bwal chu a phala ma se som te te an kal angai thule second floor chu chwasan lo tur chuan a han chila yang roi chu in bwal ma saber tur zinga chuan atela Banoki chuan juwa bula chuan zirlai ani velo awangin a room chu second floor ra a om velo thule a room basement na tu brush vel lak chu adil ta a juwa chuan alo khongai dewa a shwai ta a room zani pasari ami ho an room an thleng chu an khum chu an ngai to em awang chuan an han mu wanga ma se yang ro I ero chuan asana azong bwai na samai an room achanga achhuak chu gate lo in lok na chuan awa pei te deya chumi kong chu mechanical room kal kong kha ani a bannoki chuan ju a chu lom thu lo shilin tu man an chen ngai lo wang le din sak tu anei ve ngai lo awang chuan alom ja chu a shil alo shil non mol mola chutia banokin athil alak lai chuan yang roi sana pei chu aron ritawaka ju a chuan awa en chianga thil omdan a shethiam tana yang roi po chu anwar den room thuru ka chuan alo lut ve dei boka ti chuan ju a chu cafeteria chuan kalvatin thil omdan vel chu a shila mechanical room atang chuan yang roi chu atlan chuak ani aring tlata su ho anen chuan zong turin an chuak tangala chutia an chwa lai chuan gangmu a chuan phunrem changa la in li a chu lo soi sa in ni khoshelawin alo omtira biangte a chuan li a silai chu lo la ve ngalin warden chuan zirlai ho hne na chuan anin khom na hmuna chwa rung na a oma chute tang chuan an kong khar puya chuan a hruai tu thu alo shil ve boka chunya I chuan chung an thom te chu alo sha a che talak ma chuan gangmu a chuan atlan chuak don ti shilin mun dang deya a hruaya kong chu a khar khum ta a bannoki chuan zirlai te chu zui ve ngal mei lawin poisa thuruk chu azong ta a sangbia ma po chuan alo zong ve poka biangte le guangte chuan an chhuana chu an khara juwa chu an kalyam chia tia chuan aron thlenga yang roi chu ala chuak ve theilo an warden office a khan ala tangani su ho a chuan warden office a chuan afajong ve boka ma se yang roi nu ma chu a hmulawa chwa an tum chia chu yang roi chuan thil a thlau pal ta hlau mai churi chu su ho a chuan a sheta a atan hon ngeina om si lawa yang roi chu a han ko taringota juwa nalo mu ma chuan hong tur chuan adu ani yang roi chu angoi renga su ho a chuan yang roi ten an thu ruk laya an omna kong khar an hondo na an kik danang chuan a han kik ta vela ma se gangmu chu ron lutin su ho nen chuan an swal ta a su ho chu din mun thazo ka chuan atanga ma se yang ro in thil keng chunga wak tuma khur det te ta om amta a chuti lai chu gwangmu chuan rim changa la in su ho chu a hne thei ta a ti chuan su ho chu manin zirlai dang te chu an wazuma gangmu chuan bom chu su dan awangai to a biangte chuan su ho chu alo veng ve bok bom chu a su thei ta hlau mai ma se chunyai chu ron kalin an chwa ka ni vei chuan bom chu ati pwa tu thu aron soya ma se thok le khata bom chu ati pwak ta thut mai khati zong kha episode 9 chu alo ni le ta a kan channel te min thlir saka min ngai thak sak china wangin kan loma min ngai thak saka min thlir sak le zel turin kan ron som boka cheu kan video te like share le comment te kha in thlashung la ula kan channel min la subscribe sak lawani chuan khongaya min subscribe sak zel turin kan ron som boka cheu